pasal tha rang vunga bunga na ziak tu manu na chin za lian vel chu chhun chu fak zo chuan dar puite thlam atang chuan a hota a konga chuan rang vunga thu soi khowang lasi te in thak ti lai chu angai tu a thian pa rangur nen an ram chu atuma huai te nen anin ti buai te kha a hre chuka ka ti lai khan mak tak mai in puitu an nei tlat ani kha tuna rang vunga thu soi khowang lasi ati kha ani theyangem ti te ngai tu a engpo ni se rang vung hi mi bik tak chu ni nge yang khowang lasi te pon an en thlang mek ani si a ati a kutruak ngota ho aya tin se te si chang tur na peng ta a rang vunga te po rim taka thokin buan seng zo ve ta mong pui ko te chuan thulom oman tong ve mek boka chu chu lalnu jingpui chuan naw apai ve tlat maya lalwan cheu polom hle maya anui deuh hu rang mai ni hun te kal zela lalnu jingpui fanu po tual chai rual ani ve to a duat ron ani bok nen eile in tui hnai tin reng ei ani boka a hmel thakher maya an nui te hian patling kal lai po hian ding mevin an thlir thine an ti chu abiang sum te le abiang tai tek te chuan ati hmel tha zual em maya rang vunga po tlangwal zolbuk kai rual ani ve to a zolbuka tlangwal te an in buan chang po hian rang vunga chuan tu ma abin du ngai ho lova ane tok tok zel chau ani adik tak chuan a than chu se zong rang vung han king phak tur an lo re maya rang vunga le lian vela fapa ming lian hi an in kop chot thina rang vunga hian ming lian hi a u en hle thina rang vunga a hian kumnga donin a upa renga ma se pian a zong rang vunga hi a khan lo hle thung rang vunga hi palian pa ngai tak ani a mong pui pa ho zinga a bing thling pha kan om meu lova adar phar dan te a kong bor in vu dan te le amal chuk thla te chu atok hle maya a chon sek phiar fat mai te chuan han mu mai po pon panamai ani lo sia ati chiang hle maya apa rangur silai nge mai kinga ramngo pilril tak maya an kal thau te chu mu nom tham tak mai ani phim khurem ema sanu an chui zung te hi a mu nomin khowang la si te meu pon an thlir ning theilo chu ni an lalnu chongtin le ri phalna han mu seng zong ama chuan ano na theyang perin anin lan to nge yang chu ni kha chu mong pui khua chuan mi khol pathum an nei tlat maya chu mi khol te chuan an khonula hmel tha moi te chu an lalfa patan neya an dil mau maya an thil ron ken po a hlu hle hlom maya an lalpa van chewa hne na chuan moi te hi min hruai ho tir chuan heng lo man kan ron ken te hi ita vek tur ani mai an ti a lalvan cheu chuan an thil ron ken chuan thlek vata a o thle hlom maya dar bu te thina te dar bel te silai phir te ani hloma lalpa van cheu chuan khoilam atanga local nge in ni engtin nge moi te hi in thiat an ti te a chung mi khwal te chuan kholam hlatak mai zansari riak vel korpui khua atanga local kan ni a kan lalfa pa sat lian hi lal ho satak mai ni a che vela khua te chu chhia a choi tir vek nge nge a pasal tha ponga khop mai khwal thu thang atangin moi te chanchin hi kan hria kan lalfa pa thuam lian a chuan nupui ta na du tat maya chu wangin ke ni hi kan local ta ani an pasal tha te khochak poi ho run turin thang lai me kan ni a chu wangin min on tir ta ni ron hruai ho ula in ron hruai ho huna aman tur chu in chhiar zat ani ang an ti a an zinga pakhat che rial lam chuan kan lalpa sat lian chuan an phar lo zongin kan chhia khua kan siamang ati nge kha a lo ti zom ve boka lalwan cheu chu han thu thate te in chutia chhia khua ni tura sat lianan an vo tamai chu angai dan ani lo hle maya chu zong chu mo in lo kal chan in lal sat lian ang hian ka khua le tuite thu mulo chuan engthil ma ka ti ngai lova san in chu zolbu ka riak ve phot mai ula nak tip lama
anu dar pui kalo bedon nia atia khol wal rol te po chuan zolbuk lam chuan pan veta a zolbuk a chuan loilu an han dila wal upa thang lian chuan bo belte kha han bo liam ula khol buana kan ti niang chu alo ti a mi khol te chuan bo bel chu bo liamin an zinga chak mel berle sa thaber mai chuan e ni e a kanin buana nga ni mailom in kho buan chak kha han tho chu pui ngal ula a thang e kemin han he thein ange mo chu an ti le khera walupa thang lian chuan e ni e in fiamna ani ti hrenengin kan in buan don nia atia mong pui kho fiam thu du tak mai sapan lam kak thua ma chu lo chuakin an nui ngal dur maya mi khol pa chu kong a vuanin fiam thu pa chuan an zuang kwal vela mong pui kho tlang wal te chu an nui ho dar maya ma se chu mi khol pa chuan a kong a man pa chuan a bin ta thui maya mong pui kho tlang wal nui thom po a top chiang kher maya walupa chuan khole khuwa in elna kan ngai ta zokem ni ke ni lam chuan in nel zok nan kan ti ani a engpo ni se chong lian kha lo chuak te se hei kan mi khol pa hi chak riau maya inin buan tok vel viu nge yang atia chong lian chu lo chuakin mi khol pa nen chuan an kong an han in vuan chata an han tang dun ta a an taksa te chu phiar sek fuat maya chuta mi khol pa chu na bin le ta maya chuta zet zong mi khol pa chu a hoi cham to hle maya mong pui tlang wal te u an buan tham deuh in la omem an ti khol vela a hoi val maya mong pui khuwa in buan chak ber mai sat pui chu ron pen chukin keima o niang aron ti a mong pui kho wal rol po an ho le hul maya khol wal nen chuan an konga in vuan le chatin an han tang le ta taka zolbuk chuat te chu khok top maya sat pui chuan an choi kanga mong pui kho wal rol te chuan a bin do ne tin an lo au hul maya ma se bin thei mai bik tlat lo khol tlang wal chuan a fing kherek chu in sat pui vun tham tel trok pa in a konga chuan an thama sat pui tha tha lai tak chuan mi khol pa chuan a bin ta zok maya mong pui kho buan chak ber a an ngai sat pui a bin le ta mai chu hoi cham le to hle maya mong pui khuwa a hian min buan ne po inom na nge kan kho buan chak nek lian a phei chuan a rualin pathum po bin theiang chu ati le khera zolbuk kil khada tang chuan sang vunga chuan e khai kha i buan tok i mu zo lo niang e kan lo buan ve chin don chem ni in vornat lu tuk lova kan ti niang chu an ti boka a lo ti a mi khol pa chu a hui sang lak lo to tlat maya min buan in tam le ka vor bin tam ani mai ala ti pang maya sang vunga i dana pel ve ta tlat maya ani anu min vor bin hek anga ni mai lom an ti a mi khol pa chuan tun tuma a buan chu a chak hle don ti hria in fin kherek chua angai don ti a hria a pian han en reng in a chak don ti a hring hala a vun pui nen a han tham pok pa chuan a hma mi te ang mai chuan han ti le an tuma ma se rin ang ani tlat lo mai rang vunga chuan tang mang ei lo hian na lua lo chuan a bin te reng maya o du ai na lo bin na chu ni in banga deng dot maya zolbuk bangpo a on du mai ani mi khol pa po lu hain a tlureng maya a thian te chuan an boi pui ngal chuk mai ani mong pui khowal rol te chu an au ri hlu mai boka sang vunga chu a chak an ti hle maya sat pui po ne mangai lo khan an thisi a atu hluna chuan pasal thazitik tak chu aron chuak ta ni in an ngaya chutiang chuan an soi sep hlom mai ani an mi khol te chu an in thlakhrung to khop maya mong pui khowal upa thang lian chuan e khai nau te u in thlakhrung da du ma ta che u in du na lai a khan mu han tu ver u khai atia
atuk jing tuk chuan ei ma chuan lalpa van chewa chuan a khon ball min sabut a chu hruain dar puite in lampan chuan an tei chuak ta a dar puite tual zawla chuan hrangvunga chuan thing alo eka lalpa van chewa chuan e khai kha hrangvung ivaik hnem to ve inu omem atia hrangvunga chuan kan lalpa ni rengin keini lama te lo kaltak mai kanu po om kha atia lalpa van chewa chuan hrangvung lo lut ve ngal mai te kan tu soi tur hi hriat ve ta na tha e atia hrangvunga chuan a zui lut ve ta a dar pui chuan ei rong lo bol meka chutian lalpa le khon bol min sabuta an muthut chumak ati hle maya e khai lalpa jing jing ate thil nge ni tangai poi hai om ta em ni alo ti a lalpa van chewa chuan om hran lo ve khonge moi te hi an ti nga la dar pui chuan tuia chawi ni kha alo le trep to ang ti pa chuan thutna lo ko muwa lalpa van chewa chuan hei mikhwal tlangwal te hian moi te hi an khokor pui lal sat lena fa patan min on dil tong maya lawman pawh an on keng tha hle maya ma se lal ni mai la ma ni thu ngota thilo ti tluk chia ka ngai lowa a thu hrima kemin han dil dai mai hi ngai te pawh a thalo hle maya an zinga pakhat khan min hon tir lo zongin kan lalpa sat lian a chuan ka chia khuwa ka siam nge yang ati nge nge sin ati le nga la engti han ti chi nge ni don ni atia dar pui chuan chu ava chia lo ve o kan fanu moi te hian chu tia hmel hriat lo mi khol han zwing hongot chu adu in ka ring ho lo maya chu keima ni wangin hmong pui khua chuan leido anei don awang ta em lalpa ati chuai rai maya lalpa van cheu chuan e khai dar pui in thiam lo na tur a om reng reng lo ania kan khual tlangwal te hnen a chuan tuna hri chuan moi te chu ala in pe hri lo kan ti mai don nia atia thil dang te soi ka in an ti ti luam maya jing chu fa khun dona po chuan moi te la ron ho thei tlat lo maya hrangvunga chuan kanu ka ve en mai don em niang atia lalpa van cheu chu lo in rol vatin e khai hrangvung tui khura mi pa an kal ngai lo ve mi pa kal amoi lo ve dar pui hian ven sela ke ni po alo let le ma chu kan lo thu ve hri ange atia dar pui chu chuak ngalin tui khul lampa chu apana tui kur thleng akal po chuan amu zo ho lo maya rang taka let le in dar pui chuan moi te amu lo thu arun soya lal van chewa te po lo la thu in lal khon bol min sabuta chuan a thian te ina a peng khotlai aniange alo ti a hrangvung ero angai a tha thei thlot to lo kanu a thian te in chu kan en kualange hei tuk thuan ei hun to sia nula pumpa ho lo hun to lo ve atia a chuak zui nga la adik tak chuan lal van cheu po angai a thawak bik lo chu wanga la om khomuang lui ani ve reng poka reilo te nuwa chuan hrangvung po lo let le in kanu khoya ma ka mu zo lo atia lalwan cheu chuan eng ti siange ni don le o ati ve boka hrangvunga chuan lalpa kan mi khol tlangwal te kha khuwa hian an lo mem tukin la kha an tho ma sia ka ngai a thlek lo mai atia chu vele lalwan cheu chu tho hluain e khai ni don tak sabut kan kho tlangwal te kha han khom thuaila kho chunga hian mi khol tlangwal te an lo mem chian te se ati nga la sabuta churang taka chung halin tlangwal mu ma saka piang chu hril chhawng zelin mong pui khua chu tlangwal ho chuan in tin mai a han dap vela an mu zo ho lo maya putar pakhat chuan jing var tena khan khua an chu san a mu thu an soya korpui khua khual wal pathum zinga sek ber mai hrangvungan dim ho lova zolbuk bangden nana a man nu khan zak tak khan mutmu an tu ve ta khania jing ko len main mi tho main an thova an lungoi lo tlang khop maya
in siam sok sokin khua an chua sana lo chama an han ho tur chu an hu pur tlang hle maya an lalpa sat lin mel mu an hre hle mai ani an zinga sek ber mai chuan ro relin mong pui kho tui khur bula me che tui choi lo changila kan du ber lo manila rang takin kan khua kan pan pui ngal nal mei don nia atia a thian te po chuan thadon hle in an hria an lo chang ta a an chana tanga rei lo te a moi te ber kher chu lo kalin an man ta a aw lo nan aka ponchia an no thata moi te po thei to pinatala ma se ni mei che om nem tan chuan tlangwal thachak pathum lai mei han ne chu thil thei ani silo chung mi pathum te chuan akuta phuar betin an kalpui ta khania moi te po an man mo pui boka achang le athu le thui china an zinga sek ber chuan dimna tel ho lovin a phi tho vok zel maya moi te kut chu a sen tuak to maya man mo takin an kal zela an zinga cher ber mai chuan chol a rota ma se an paseka chuan kal zelang mong pui khuaten an hreto ngei anga rang taka miron ka ring ani nula athup thei silova kan ma a luite kan thlen huna khu chuan kan hnu thup nan lui kan zo thla charang lui dang a zuk fin na thleng kan zo thla anga chutatang chuan mong pui ram ri lui kan pan le chauwang kan hnu chui tu te kan ti buai don ani atia mong pui khua chuan moi te jing tui choi alo ho lo ti chu an hredeu vek to a ngai dan po a in ang lo hlom hle ani a thin khomu choi ani ang an ti a mi khol te kha chuan an ru bo ngam lowang ti an om boka ma se rang vunga chuan thil om zia a hrethiam nge ani man mo takin ei siam hal zunga anu dar pui chuan fim khur turin lo cha ve miel boka rang vunga chu man mo taka chuakin tui khur kong lam chu pana tui khur kong thlen ma deuh kong thanga chuan minglian chu azuk muwa minglian chuan lo be fatin hei rangvung an hnuwa alandana hian moi te chu an hruai nge ni in alanga ramri an kan ma nge in kan uphak fat angai don ni atia rangvunga chuan khai minga iwacherang ve kanau moi te wang ko tlang kan han ti boi chu a zia lo hle mai a ati zuya nu chu chui zelin an kal zung mai boka minglian hi nu chui thiam tak mai ani a mi beidon na po hian a chui chuak le mai zela minglian chuan ma hruai na kal zela sang vunga rilu chu man mo to hle maya chutia u tu ma poisoi ngai lo an han hruai ta dei chu a thin rim hle maya tuna te hian en tin tak omang mo ati ril ru newa minglian a po han tur viau don se aya u ni nen a in thlung ve deuh sia an kal zela minglian chu ding chatin hetilai mun a hian an in chai buai deuh ni ani don hi an hnu ma a alandan atang hian tiang hi chuan moi te po hruin an phuar nge yang atia sang vunga chu in se ru na sa hle maya chu tiang taka a u engma poisoi na nei lo an han ti mai chu alung oi lo hle maya sang vunga chuan minga i thuai te ang heng mi te hi an lu kala vek ton ani ati tamaya ama chuan ma hruai ngalin aduk to pur maya minglian a chuan zui ve zelin luite an zuk thlen chuan an han per kaya an han kal le dewa nu chu an hlau tlat maya minglian a chuan i let le phot ang korte atang khan an hnu kan hlau tlat in mun angai tat mai atia rang vunga chu a ril ru man mo to em maya poi a thlen ma a u a chan chuak lo ani chuan a in thiam thei don tlat lo ani minglian chuan ngun takin an en kual dana lui hnar lama te chuan a han chho thina hnu a hmu thei si lo lui mong lama chuan thui vak lo an chuk le a hnu pakhat a hmu ta hlo maya rangvung chu ko vatin rangvung lui mong lam an pan ni in alang i chuk phot mai te anga ti a man mo takin an chuk ta a
an han kal thui deuh hnu chuan nu paw an hmut ta zeuh zewa khatia mi khual tlangwal ten luimawng lampana hmanhmawh taka mawi te an kaih thlak khan mawi te chuan a ke hniak lan theih na tur lai kha a rap hram zel kha nia chuti ni lo se anaw hrangvung le minglian a hian an hnu an hlo tawng ei ang le korpui tlangwal pathum te chuan ramli lui chu ni tlak dawnah chuan pawh chho le in kawngpa ngai an kal le ta a mawi te pawh ban rek chu na a tih na chaw tak zet tawh a ke te chu a thi phengphung tawh mai a an singa pakhat chuan hei khua a thim mai dawn kan kal zel dawn nge riahna kan sawng ang a ti a an zinga sek ber mai khan kan kal zelang kan kal lama kan riahna kha kan thleng tep a ti vin hlur tawh mai a khua chuan a thim hnan ta a an kal leh fe hnu chuan kal lama an riah buk chu an thleng ta a an chaw tlang bawk a an thu hle hle hlawm mai a mawi te pawh a chaw bawk aniang thing hengin a thu hle hle mai ni tuite an han in bor bor a an ti tur te ti in an buai ta sang sanga korpui tlangwal te chuan mawi te chu an han en a duh lo chung phi lui chang an ngah bawk a chaw hle tur an ngai a kuta an phuarna erawh an phelh chuang lova ngai tha takin an che chhun zawm molh mai a chuti lai vel chuan mawi te chu in thing har hramin a thlang lam awia chuan a vak liam a thei lovin thin zinga chuan a tlan chiam mai a thui fe a tlan hnu chuan thing a pala lungkarah chuan a tlu lut a han thaw leh a tum pawn a thei tlat lo mai a chaw nen engmah hi boxi lo nen engmah hrelo chuan a awm zui ta korpui tlangwal pathum te buai an reh deuh chuan an mi ruk bo mawi te chu a awmna an hanin chuan lo awm ta re lo mai a an zinga sek ber chuan vin zet hian zawng hmal vat tur tih leh meicher ken a rual a an zawng ta nghal a an la kal thui lutuk lo tih chuan meicher eng an hmu ta tlat mai an lampan chuan chak takin a rawn kal zel tih pawh an hai lo an zinga upa ber chuan mawi te rawn zui tu te an ni ngei mai i let vat mai ang an ti a an let leh a riah buk an pathian leh rual chuan hrangvung leh minglian chuan an rawn nang ching ta meicher engah chuan an in hma tawn ta ran hlawm mai a minglian chu rawn tawng chhuakin in nula hruai kha min pe ula in nunna ka zuah mahna a ti changfak mai a an zinga pakhat chuan chutiang kan hrelo khawilam nulamah kan hruai lo ve a rawn ti a hrangvunga ngei dan a pel ta a chempui phorin ka upawi sawi lo chu a duh lo chung heti lai thleng in hnuk lui emaw tih pah chuan a pan phei a khawi hmun pawh thleng ula ka zawng chhuak dawn tho cheu nia tha tak khan in sawi dawn nge ka chempui hi in hma chhawn dawn a tih takah chuan an zinga pakhat chuan thil awm dan chu a lo sawi zung a hrangvunga chu thinhrim hle mai a an hma ding chu a hmel leh a mit meng chu a nel awm ta hauh lo mai tih an hre thiam hle mai a hma zana an pasek a zawlbuk a bin ngek tu tih pawh an hre chiang hle mai a a ber kher an lo hruai lui chu an in chhir hle mai ani an zinga sek ber mai a chuan engkim ani turang ani tawh tih hriah in ole kan ti tura rawn in rawla helai thlenga min rawn zui te ani chuan lo in hma chhawn nila ni mai lawm tih pa in a chem a phor ve ta a dik tak chuan a naute pahnih zam chiat lutuk lo nan a huai sin na zawng sawm khawmin a tawng chhuak ani a mahse a nun tawp na tur ani tih reng a hrelo chutiang tawngkam mai a vo dai theih ani lo chiang kher mai hrangvunga chuan pan hnai leh thutin chupa chuan a chempui ken chuan lo sa a tum ve a hrangvunga chuan a ban rekah manin a bula thingkung hlap nan chuan a hmang thuai mai a chu paseka chu a tla hlawm tawp mai a thawt hlei thei lo tih hriat tak hian a thaw ri hrawk a hrangvunga chuan pan hnai le in
อาชีพสมะถามกังคงกะอูจูอินดาอติเลตัวระอิสอยทัดดูเลาจวนอิลูฮีกตันโดเนียอันตีจูปะจวนกันสวยเวกโตค่ะอิอูจูกันบวยหลานินคุยละมาเงอโลกัลกันเชลอติทามจวกเมียร่างวงทินริมโตบกจูปะบกจูบกจูโมชานนักมูตีเละอาจจะปุยจวนหงจวนฟิกตะมกเมียจูปะลุกไฮปะจวนรอนหุยเลตาเบดังปันหิจูมิงเลียนจวนอโลนุ่งขิรเดียมตัวเทียงบุลาจวนเงตตะกินอโลพัวเวเวกุดโปอโลทักนัวตีอาเชียเทบกจุดเดียปัสเซกลุกไฮจุงจวนช่างวงันอันลำอรอนปันอันหมู่จวนประคัดซอกจวนไงดำเราดีลงาลหมดเมียอันปัสเซกรวมมันนับเวกอันนี้ถูเตสอินอัถูกันโจมเรางำสีเลวะเราติซุงปกสุดเดียไงดำอันดีลตักเชียมาจวนช่างวงโปอินเพียงได้อินมอยเตอมนาบกจวนโซดเลยมิงเลียนจวนช่างวงอันสวยฮีทุดิกดีอินกษยากะโลหอยกัวละมอยตีเมลมูตูรอมจัดโลไม่อติร่างวงจูอินเฮรวุตินไม่เชื่อละอเด็บกายถวยมอยตีชุดน่าอันสวยลำจุปนินมอยตีวาเลียมนันยอมตักอตังจวนอชุยจุยตาตุยเฟอากาลนูจวนลุงเลียนตักอโลอมทั่วไม่จุดตังจวนอันหูแรงอันหูเทโตโลฟะเรียงเยลอันส่งปนอันหูไม่เทจัดโลไม่อันหูอันเหล่านัตโตปะจวนชั่วกเลนอัดทุวังวันลำอาร์ซีเปอุนจุดลีร์วังอินกะอูคอยจวนอมเจนิโมชมตัมตักตัวเรียนบินเอ็นกอลเซียนะตูน่าอีเมลปกันส่งมุสูเหล่าฮีอพอยมังตะเกโออติเซปะอติงอยเมอันนี้จุดที่ไล่จวนมิงเลียนะรอนลังเวอินอพัวร์เบะประคัดจอกลูจูรอนขายร่างวงจวนมิงเลียนข้าเองทิลอมเซียอลูเตียมิงเลียนจวนเฮป้าจอกเฮียนลานชัวอตุมขังลางบากะมอยเตยอันไก่ดานเวลกันจอดเจียงอันดิมโลเมลริวเมียอลูกลักสักนี้ประคัดจอกกจูกัดลานโหติรตาอันนี้ค่ะมีโจมต่อนูคอยฮีอัชงไงโลเวอติข้าอันหุยเหลวเอโลอติสุยงาละมิงเลียนจวนหันเอ็นเวลถวยอันหูไม่บีเข้าโลเมียอันปันหิจวนอันหันเอ็นโกลเวลเงียลปอินอันหุเทจัดโลไม่อันนี้ไงอบกจวนอันชุกเลทีนะช่างวงจวนก็อูฮีอาจาวเวโตเลอินกริงจูวังอินเฮติไลลุงหุนปัลตังตูริจวนอัเทนอินอัตินกริงเฮาโลเมียที่เฮียนควงหักเลยวาร์ตายละก็วาร์เวลเฮติไลลุงหุนเวลาเฮียนกันทรงทะเลไม่โดนเนียอติมิงเลียจวนนี่อัตโกปังจันทิละจวนเจตหาร์เดวนี่ไม่เชื่อละกันในตัวเราเน้นอติลุงปิงเห็นจวนอันฟูดูนะรีวักโลอันทูติจวนอันทั้งจวนจิงเนี่ยฮีอารมณ์เลงัลทีนะมิงเลียนจวนจิงโควาร์มาหันชินเซ็กกระดูเตะแรงเน้นจูจิงเนี่ยจูอิงเตียรุนรุมงูเริงเงโมนี่จูเลตีปะจวนอัฐอุยร่างวงจวนปดทุอินมิงเลียนอารมณ์ดานจวนทิลมูอันนี้คัดินกษีกจุกเจียนโซกังอติรังเสถียนอัทั้งลุงปุยจงจวนจวงเถอะจิงเนอมนาโซนจูอัทลิงเถอะรังขบมาจิงเนมาตะกะจวนจวงเถอินจิงเนียจวนอโลรูมคุมงัลเมียร่างวงจวนนมิตาตักเอนินอันปันนายจูจิงเนียจวนมีหุยสินันิติอคริเวงเอนี่อัทลังจวนจวนทักสันตามิงเลียนปอรอนทิงทเวอินจุไลบุลเวลจูอันบีถูกลุงประคัดอันบีจูที่เซนดิอมตักมุตาร่างวงจูกูวัดินไม่เชื่อหันเสียมเบลวัดเตะเฮลัยเวลาเฮียนอุมินกริงตลัดไม่อติ
rang vunga chuan meicher chu a pi a mau hmuna mi chu an siam bel zungzunga an han ti kaya an song le tan ta a ti sen lo kai an hmu na hnuai lung le lung inkar a chuan mawi te chu alo in zep reng mai a dim te ala chuakin mun rem dewa chuan an zawn chhowa puanin an tuam luma amar an han ena alo la phu ve det mai a meite chemin meilum bula chuan an muta puana tui che in a hmui te chu rang vunga chuan a hruk sak thina a u chuan en thina khongai hle mai a minglian a pon a thiam angin mawi te ke vung te chu tuilumin alo depa damdawi te lo hnawih ve bawka etiala thi em lova mawi te an han hmu le hi minglian a chu lawm hle mai a mawi te nen hian in lawm thin an ni nge a mawngpui khuah chuan mawi te pawh hian a ngei nat ber ani ve a thingte phur dunin an lo in zui ve thina minglian a hian ama mawi te khawkhat nula hmel tha te alo ni nen a duhna hi a hrilh ngam hrih lo kha nia khatia mawi te bo thu a than pawh khan rang taka in siama a liam ngal wang ni mawi te pawh hian a hnar hran lo tih a hre ve tho bawka thei tawp chu a an thian duna an han bawi sawm hnu chuan kawl pawh alo eng tan ve tawh a mei pawh an han chawm tha le a kawla ni pawh a rawn tak dek tih chuan mawi te pawh a rawn harh dewa rang vung ai mah chuan minglian a chuan alo hmu masa a pan vata a ko nghal molh mai a rang vunga pon alo hre thiam khawp mai a minglian a pawh in tla hrum tih hriat tak hian hei rang vung a rawn harh dawnin ka hria tui kha tlem han lem tir tum te a ti a tui chu puan hmawrah ti hu in an han lem tir a zawi in a rawn harh chho ve ta a tukthruan rawng te an bawl paih chuan mawi te pawh a rawn harh ve ta a chutia minglian a han hmu chu a lawm hle mai a an hawi kual dewa a nau rang vungan mau bura chawhmeh a chhum mek chu a hmu bawk a a thlamuang tawh hle mai a an thut chhuah mai a tuma a thei hauh lo mai a minglian a chuan lo pui vata an thu chuak a mahse a lu la hain ala chau hle mai a tuite an han in tir le a harh sawt hian a hria a rang vunga chu lo kal hnain ka u hlau thawng reng su aw hei i bula ka awm tlat tawh dawn ania chaw tlem tal han ei tum la a tha ang a ti a tichuan chaw tlem chu an lem a satui hang rang vunga chhum chu an in tir bawk a minglian a chuan ti hian voin chu han chawl hah dam tirila naktuk lamah te chuan muang changin i u hi kan hawpui dawn nia kan michhuah pa khan kawrpui khua ala thleng hauh lovanga mahse lalchu lian a khua darnam chu a thleng thuai dawn a thudik lo a sawi vaih chuan lalchu lian a khua pasal tha te hi an rawn thawk chuak duh mai in ka ring tlat ani lalchu lian a khua te hian thangkhat liam tak khan kan khua hi an rawn run thut tawh ani awm e chumi tum chuan darnam khaw pasal tha rum lian a chu ipa hrang ngur a hian alu ala ani awm e kapa min hrilh danin a ti a a khat tawkin mawi te chu tui an pe renga satui hang te chu an tulh reng mai bawk a khua a thima ria buk te an han sa a mawi te chu rang vunga chuan ka sirah hian zan in chu mu ve phut mai ro aw a ti a mawi te pawh a lo hreh lem lo bawk a ria buk chu zau takin hmun khatah an sata a khua an thim chuan an piah deuhah chuan mei eng an hmu ta tlat mai a chaw te an han ei sok a rang vunga chuan minglian ka u hi lo awm puila keiman kan fiah phut a nge khawilam mi te nge an ni tih te kan fiah phut mai dawn em ni a ti a minglian a chuan an thlir wanga lalchu lian a khua leh tui te chu ni in an lang lo lalchu lian a khua leh tui te chu ni se min rawn kal pel ngei tur ani a eng pawh ni se fim khur tak khan aw a ti a rang vunga pawh a liam zui ve ta a bung ngana a lo zo leh ta a
bungruk na lo chang le don nia